Zanin ka sermon thupui tura ka thinlunga thu rawn lang nasa ber mai chu Pathian kohna, Pathianin min hman dan tur, Pathianin khawvela min dah chhan tih pawn a sawi thei anga camping lamah pawh ka thuchah leimu ber pakhat zingah a tel niin ka hria. Kei hi ka naupan lai atang tawhin ka sawi zeuh zeuh tawh a, lei tawt ka nia. A dang awk nge lei tawt an ti a, dang awk leh lei tawt ka ni ve ve nih chu a buaithlak thin khawp mai a, chu mai bak lo ka taksa i chhe khawp mai a, cher kawn dawk a an tih hi ka la hre reng a, ka hming an phu a nia, cher kawn dawk a min ti a, ka ban zat veng vel lek te hi ban ka nei thin a, ka cher khawp mai a, chutiang mi ka nihna laka ta Lalpa tihdam ka ni, Hallelujah. Ka lei phei chu tawt tawh lo lutuk a, a inphelh leh mah mah nge upa lam phei chuan an hre leh hman lo a, chu vel chu nia kan sawi duh chu hei ni. Khatiang ang nun ka neih lai khan mihring lamah hlimna ka zawng a, chhungkua ka leng lo, khawlaiah hlimna ka zawng ka hmu bawk lo, khawiah mah in hlimna ka hmu lo a ni ringawt. Ka nun hi Lalpa lakah hian a vui ngawih ngawih a. Ka rum tlawk tlawk ringawt mai a ni. Ka chak dan hrim ber phei chuan thingkung emaw ran emaw pian a, reilo te ral leh mai hi ka chak thin. Ngatinge Pathian hian min siam? Min siam lo thei ni ngatinge min siam? Ngatinge hetiang ang nun min pek? Pathian an chhia ka dawng a nih hi inrinna ka nei tlat mai thin a, min siam lo ni, min siam lo thei reng si, min siam bawk si, min siam ve ta ro ro nga tinge lei tawt a min siam, min siam ve ta ro ro nga ti hetiang ang nun min pek zawhna hlir hian ka khat a, min siam lo thei min siam a hetiang ang nun min pek chhan hi Pathian an chhia ka dawng a nih te hi rin dan ka nei a. Ka nun i Lalpa lakah ka hel a, ka vui ka vui ringawt mai a ni. Chutianga Lalpa laka ka hel reng lai chuan ka thinlungain thil pakhat fiah ka nei ve hlauh mai a, tizawng pawn an sawi fiah dawn teh ang. Harmon Veng Khawzawl Presbyterian hian Gospel Camping nei in duh a, in duhna chu a tihlawhtling thei tura min rin avangin, Min rawn sawm a, speaker nia chanvo min pe a ni. Upa ten camping neih an duh a, chu an duh chu a ti hlawhtling thei tura min ngaih avangin chanvo chu min pe a ni. Tizawng pawn sawi fiah leh ila, inkhawmna tantu tura kan ruat te chu tha takin a rawn tan thei ang tih kan rin te, chu tantu chanvo chu kan pe thin. Ka thinlung a fiah ta chu hei a ni. Pathian hian khawvelah tih duh a nei tih ka hria. Chu a tih duh chu ti thei turin min ring tawk a, chu chanvo chu min pe a ni. Hallelujah! Pathian hian min dah chhan a nei a, keimah kal tlang hian tum a nei tih hriatna ka nei a ni. Keimah pawh ka sawi tho nain tawite sawi chhunzawm lawk ka duh a, ti zawng pawh an sawi fil a. Hei, kan pulpit hi a mawi khawp mai a, siam a nih hma ho atang tawh hian, Mistiri mitthla leh sung tuna awm vek tawh a ni, siam a nih hma ho atang tawh hian. Chu mistiri mitthla leh suang tuan chu a takin a rawn kilh pum a, a rawn siam chhuak a ni. Chutiang chiah chuan nangmah leh keimah pawh hi kan pian hma hauh atang tawh Pathian suang tuna kan awm tawh a, Pathian mitthla kan awm tawh a. Chu Pathian suang tawhna leh a mitthlana a rawn tih puitlinna kan ni. Hallelujah! Chuvang chuan Jeremia bung khat changa nu chu chu ngei awm pawn ka hre tawh che. Ka pian hma hauh atang tawh hian Pathian hi a suang tawhna ka awm tawh a, a mitthla ka awm tawh a, chu chu a rawn ti hlawhtling a ka rawn piang a ni. Engvang nge he pulpit mawi tak hi kan siam kan tih chuan hman atan a ni. Nang pawh i Lalpan a siam chhan che chu lehkha zira, nula tlangvala, nupui pasal neia, rim taka hna thawka boral leh ringawt turin Lalpan a ruahman lo che a. Eng emaw atan tak hian Lalpa hian a siam ve che a. Eng emaw atan tak hian Lalpa hian a din ve che a ni. Nangmah hian Lalpa hian eng emaw tak hi tum a nei ve a ni. Mizo ringtute kan tawngtai tamna ber ni ka hriat. Zanin atang hian kan tawngtai dan thlak ila ka duh chu hei hi nia. Lalpa, khawvel hi ka ning tawh, ka nun hi ka kham tawh em mai. I hnenah min la chho rawh, i bula awm ka duh tawh a ni. A hnena min hruai chho vat vat hi kan dil a. Nimahsela zaninah hian huaisen taka ka sawi ngam chu Isua hi vanram i kal nan ringawt khawvelah lo kal lo. Vanram i kal nan ringawt lo kal chu ni se, hmanah Isua i neih ni khan vanramah la chho tawng che. Vanram i kal nan rawn kal chu ni se, Isua i neih hian vanram i tan i tawh. Chuti chung pawn ka ti e, khawvelah la dah che. Nangmah kal tang hian tih duh a nei ni. Hallelujah! I la dam reng chhan i awm a, nangmah kal tang hian tih duh a nei. Johana bung 17 chang 15 chuan Isua tawngtaina a ni. Ani khawvel ata i lak chhuah tura ngen ka ni lo, keini ve Lalpa min la chho rawh. Isua chuan ani lak chhuah tura ngen ka ni lo. Engmaw Isua neitu i nih hnu hian Lalpa hian khawvelah hian nangmah kal tanga tih duh a nei ni. Lalpa chu fakin mawh se. Chuvang chuan i nunna i a siam thar sak leh che a, i natna pawh a tih dam chhan tur che chu nangmah kal tanga a tih duh i rawngbawlna tur ti buai theitu hi Lalpa hian tih dam che a duh mai chauh zawk a ni. Chutiang ni lo min ti dam phawt se tih lampang chu chaphona a ni. Lalpa hian nangmah kal tlang hian tih duh a nei a, chu a tih duh a tih theih nan chuan tih dam che a duh a ni. Lalpa chu fakin mawh se. Zane ka sawi tur hi Zawlei Eliza chanchin atang sawi chhoh ka tum a, Lalte pakhatna bung 18 atang khan bung 19 kha mi chhoah khan Eliza chanchin hi inziak chho a. Eliza chu Pathian zawlei a ni a, kan hre vek a. Lalte pahnihna bung sawm chang 19 inziah dan chuan Pathianin Eliza a kohna chu Baal zawlei zawng zawng te, a chhiahhlawh te leh puithiam zawng zawng te tihhlum nan a ko a ni. An rama Baal biakna te, sakhaw dang biakna zawng zawng, zawlnei leh puithiam leh chhiahhlawh zawng zawng kha Pathian chuan Elisa kal tlanga tihhluma tihchimih vek hi Lalpa thil tum a ni. Elisa chu rawn lang tawp mai ni. Amah khawp mai Elisa hi Tisbe khawmi tih bak chu chanchin sawi tur a awm lo va. Elisa hian address a nei miah lo va, an zir an zir pawn Lalte pakhatna bung 17 chang khatah khan a sawi a, Lalpa a bula ka awm thinna ti tawp mai ni. Elisa address chu Pathian bul a ni tawp mai. A turu khawp mai Elisa hi. A rawn lang tawp mai a, khawi atang nge pawh an hre lo. Lalpa a bula ka awm thinna Israel te Pathian min chhalin ka sawi e, ka thu lo chuan kum thum leh a chan ve ruah a su lo anga dai a tla hek lo ang a rawn ti tawp mai ni. Tan chhe leh nghal zui bawk a, a rawn lang a, a zak lo ania. Ka thu lo chuan kum thum leh chan ve ruah a su lo anga dai a tla lo ang a ti tlan pho leh nghal daih a. An zawng an zawng an hmu lo leh nghal. Kum thum leh chan ve chu ruah a su lo a, dai a tla bawk hek lo a, khua a kheng nasa em em mai a. Kum thum leh chan ve hnu chuan rawn lang leh tawp mai a, Elisa si ka duh khawp mai. Bo vang vang a rawn lang tawp a, ka thu lo chuan ruah su lo vang a ti bo leh daih a. Kum thum leh chan ve hnu a rawn lang leh tawp mai a, Baal puithiam ho chu Karmel tla tiro in cho ang u. Ka Pathian nge Pathian chak Karmel tlangah khian tunge mei koh tha thei in chawng u rawn ti leh tawp mai ni. Karmel tlangah chuan chho ta Elisa chuan le bawng pakhat ve ve hi chang ila maicham ah dah ila tu Pathian nge chak zawk a thil ti thei a maicham a mei hi thing kan tuah vang ni miah lo van atanga mei ko tha thei A rawn cho hmiah mai a ni. Keimah chuan ka sawi a, ka rilru ah thu pakhat a rawn lang a, ah thu dik a nia, tawng ve lo chu in sawi in sawi tho nga, kan sawi hma ho a tiraw, tawng ve lo chu in sawi in sawi tho nga ti nghal ngawt ila, Pathian ropui hi ti ti a nei hin vawm ka ti a, tum khat chu hemi Eliza te in cho ang deuh hian a veng hming pawh sawi ila pawi chuang lo a, Aizawl veng pakhat Mission vengah khuan in hre lo mai thei a. Duh chuan zawng chhuk ula pawi miah lo a, dawi thiam hi awm ni ve tlat mai a, dawi thiam hi awm ve tlat mai a. Pathian mi ropui tak an awm hi chuan kan khingpui tia pawh lei awm leh leh bik lo a. Nu pakhat a lo tawngtai a, lo dawi ah chhap mai a, thla thum chhung kuva a lo eitir a ni. Kuva tawp mai hi chu khawi tlak ah a chhap tawh mai a, ka tawn a intlat mai a hei chu an awi lo viau mai la ka tawng tlat mai a. Kum thum chhung ku thla thum chhung kuva a lo eitir tawp mai a. cho tawh bawk a nih ka ring a. Inbei tur khan ka thianpa pakhat nen kan kal alawm Mission Vengah. An ina kan han lut chu a inti bon khawp mai a. Engtin tin nge maw khan thu chhem vel a, tukverh te khan hawng deuh pawp a khawi ni miah lo khan a inti bon ang reng khawp mai a. Ka tlawm ngai tlat a, ka thianpa bulah khan le va hawng ve nghal rawh ka ti a, tukverh kha ka hawn tir ve nghal a. An khar leh pawp kha ka thianpa khar ve leh rawh le, nang phei chu kalh rawh ka ti a. Amah khan ka la khar chiang zawk leh nghal a, a inti pawn khawp mai a, light te kha click tlawk click tlawk ding khan a off on vel a, ka thianpa bulah khan nang chu off char char rawh ka ti a, amah khan thil kha ka ti thei zawk mah in ka hria, kan in hmachhawn ta alawm, a ka chhung rammuai ka hnawh chhuah sak daih mai a, ui em em mai leh nghal a, hetiang deuh khan in ka hria, Baal puithiam te leh Eliza chu in cho ta a ni. Baal ho kha a betu puithiam ho zawn leh ho te kha Eliza chuan, Maicham ah hian bawng i dah hmasa ula, mei tuah miah lo ula, in Pathian atang chuan mei alh ko thlak tum ro le, an ti ta a ni. Chuan le, Baal puithiam ho chu zing atang chuan a inthawi ta. Baal khan au an au mai ni, Baal, al, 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 an ti ang a, an au al al mai ni. An au char char mai a, chhun a rawn thleng tawh. Engtin mah khan mei a la tla thei si lo. Eliza lah kha lo over tum hrang tawh a ni ang. In Pathian chu mu thlu ni lo maw? A inngaihtuah daih ni lo maw? A leng a ni lo maw? An ko har teh u an ti vel ha ha mai a ni. Eliza khan nuam a ti khawp mai. Ka rilru a lang zut zut mai a, kan sawi lawk teh ang. A chhan chu maw? Higher Secondary School ho paw'n an hria ang, a rawn khawm nual mai a. Upa te ho ka fuih te pawh ni lo chuan tiang hi a sawi sawi intia tawng ila chu in sawi sawi ve mai ang. Tum khat chu a veng hming pawh sawi leh tawp mai ang, a veng khat ai min tam tho a, Upper Republic ah crusade kan neih lai hian inlanna kan siam i mi pakhat ka tawngtai tur hi mi do leh tui awm tlat mai a ni, mi do leh tui awm tlat mai a, tah chuan le ka pu inkawm lawk mai teh ang ka ti a, kan banah khan ka inkawm ta a, a inpuang ta alawm le, a rukin Muslim a lo nia, Mosolman a lo nia. Mosolman lehkhabu thianghlim Quran pawh a lo nei thlap a ni, lo nei thlap mai a. E khaia van zia lo ve aw, i paih thei ngem ka ti, paih thei ang ka ti a. Christian a inpek a duh a, a nu leh pa Mizo an hre miah lo, fa pawh a nei tawh, a rukin Muslim a lo ni chu a rapthlak khawp mai. Office ah chuan a Quran a dah tha chu va la a, December ni 31 ah hian a paih a ni Quran chu. A paih zan chu mak khawp mai, thih ngam khawp in an nghal tawp mai a. A chhungte chuan a thi dawn mawn tia a tawng theih phak ngai lai a sawi hnuhnun chu ka dam chhuak leng chuan Frederick-a te rawngbawlna ka zui ve nga, theihtawp in ka kal ve ang ka van hmu leh chak tawh tih kha a titi ber a nia. A chatthla dawn tawh mawn tih vang chuan mi rawn ko ta kan Deputy Speaker nen kan va kal ta a ni. A lo chau khawp mai a. Mi lo lawm theih berah mi lo nui ve sak chauh a ni. A chau khawp mai. Kan zawh chu i Quran i paih tawh tiraw? A bu nghut nghut mai a ni. A ni chu Pathian i mi chan theih nan kan tawngtai ang aw ka ti a. A bu leh nghut nghut mai a. Isuan hian inhlanna ka siam tir a. Ka tawngtai kut ka nghat tur chiah chu khatiang khawp thih ngam khawp a na kha a lah a ti rawn zuang tho nghal phut mai a ni chu. Kan Deputy Speaker um nghal rawh ka ti a, tlan kual kha um nghal a, chuan a rawn tlan vir kha ka lamah hian ka hma a rawn ding chat a, I Pathian hi ka cho, a lah chakna hmang hian ka dam leng ang, i Pathian ka cho a ti a, ka lung kha awi lo ka thinrim ve phawt a, i dam lo ang, i dam lo ang, naktukah ICU ah i lut ang ka ti a, ka thin kha a rim ve deuh hlek a, a tukah chuan ICU ah a lut nghal a ni. Lut nghal tawp mai a, i rawn kan thei ngei em an tia, theih hrih lovang ka ti kei pawh khan min cho vei nih kha ka tia. A bul chu kan zawt alawm, kan deputy speaker nen a mak papa hian a sawi a, phai a hna ka thawh lai hi ni chu tleirawl tel a nia, college kal turin ka hruai thla a, Christian college kan chang si lova, Muslim college ah kan lo admit a, zing tin devotion an lo nei kha a lo inpe nih hi an tia. Mi thiam tak Mizoramah pawh a ber niin a nei ni. Thiamna chu a nei khawp mai, mahse a thlarau nun a chan tlat. Ka kan zep zawk duh ni. Chu le, Eliza leh Baal puithiam ho pawh a inhmachhawn ta. Baal ho chu maw an au ve lauh lauh mai a, Eliza lah chu nui sa a, In Pathian chu muthu ni lo maw? A lensan cheu ni lo maw? A inngaihtuah ni lo maw? An ban han zai vak vak chhun thleng pawh khan engmah kha mei a la rawn tla thei si lo. Eliza chuan le. Ka hun a thleng ve ta, a ti ta a. Maicham chim tawh chu tung ding leh a, bawng chuan tal a, a chan darh vek a. Eliza'n ti kher kher zia chu tui beli khat pam khan maicham chuan leih huh vek a, tui chu luang dul dul mai a ni. Tah chiah chuan Eliza'n tawngtai chiah chu van atang Pathian meialh chu rawn thleng ta. Tah zet chuan Israel mite chuan Jehovah chauh hi Pathian a ni tiin chibai an buk dul dul tawh mai a ni. Tah chuan Baal puithiam zawng zawng chu an ti hlum vek a, mi zariat leh sawnga lai an ti hlum tawp mai a ni. Harhna a thleng a ni. Harh lo chi pawh an lo, harh lo chu tih hlum a ni mai. Harh lo chi pawh kha a ni tawh lo hrim hrim. Khalai harhna thleng kha chu turu khawp mai. A harh lo kha chu tih hlum zel tur kha a nia. Tui vak lo pawn hallelujah a ngai tlat tih angah kha chuan au that that tawh mai a, chibai an buk dul dul tawh mai. Chutah le Eliza chuan van atang ruah koh leh tum ta. An tawngtai, Lalpa, heng ka thil tih hi nangmah mi hriat tir a ti ka ni tih an hriat theih nan ruah rawn sur ti leh ta che tih an tawngtai chu. A chhiah loh hnenah khan chhum ven teh, chhum a rawn kal em? Ruah sur dawn em? Engmah lang lo ka pu. Tah chuan le rawn leh leh, Vawi sarih lai va kal rawh, a va kal char char. Vawi sarih a va kal hnuah chuan kut tum tia chhum a lo awm ta. Tah chuan le khati hun lai lal Ahab-a hnenah chuan, I sakawr ta lai lir chak ber hian tlan haw nghal vat rawh, ruai a na nang che. Jezreel khuaah hian tlan haw nghal rawh, a ti ta a ni. Ahab-a chu chak lutukin a sakawr ta lai lir chuan lal sakawr ta lai chu chak ngei ang, tlan haw ta pup pup mai a. Nuihzat thlak leh ropui deuh mai chu Lalte pakhatna bung 18 chang 46 ah tin Lalpa kut chu Eliza chungah a awm a, tichuan a puan a veng a, Ahab a hmaah chuan Ahab a hmaah chuan Jezreel khawluhna thlengin a tlan ta a. Turusin Ahab a kha sakawr tawlh in a tlan tir a, Eliza ve thung pawh kha puan a veng nawk a, tlan tur tur mai sakawr a tlan pel daih a ni. Tlan chak tih pawh hre lo niang. Bible a ziak tlat, Ahab a hmaah chuan Jezreel khaw thlengin tlan ta. Ahab-a chu sakawr tawlh a lir, lal sakawr tawlh a lir chu chak dawn lutuk. Ni ve thung puan a veng tawrh a. Sakawr tawlh a lir hma tlan nul mai ni. Turu tak tur hi ni. Ngaihtuah teh u, ropui sin. Eliza hian ni khat thil thu a thil tih kha mei alh a ko thla a, ruah a sur tir leh a, sakawr tawlh a lir tlan pel daih bawk a nia. A mawngah sawm an tah tiang vel ni. Turu tak a ni, tlan char char mai a ni, ri phei pup pup mai a ni. Karmel tlang atang khan harhna a thleng ta. Jehovah chauh hi Pathian a ni an ti chibai an phuk a. Baal puithiam chuan ti hlum teuh tawh mai a ni. Lalpa thil tum chu Elisa kal tlanga Israel ram pumpuiah maw kel kang thlen tir a tum. Kel kang ka thlen tir a tum, bawng a kang tai chuan bawng kang a ni ang, thlen tir a tum a ni. Thil mak ni khatah ti nasa nia mei a la ko, ruah sur tir, sakawr tawlai ila tlan pel, zawlnei Baal puithiam a ti hlum teuh bawk zawlnei nen harhna a thleng tan. Israel mi ho in Jehovah chibai an buk leh tan ta. Tah chiah chuan le Eliza hnenah chuan Jezebeli chuan tiin a rawn ti a ni, Kha mite zinga pakhat nunna i lak ang khan naktuk tun ang hunah hian i nunna ka la lo a nih chuan Pathian ten an tih tiin min ti rawh se. Jezebeli chuan a rawn vau ta a ni, Ahab-a nupui chuan, Ka zawl nei ho lo ti hlum teuh vel a maw? Naktukah tun ang hunah khatiang anga ka awm tir ve loh che chuan Pathian te an tih dih min ti rawh se chuai nasa pawn a ti ta a ni. Pathian chuan Elisa kal tanga an ram pumpuia kel kang thlen tir a tum, harhna thlen tir a tum, thil mak leh chhinchhiahna ropui tak tak a hmuh tir tawh. Tah chuan Jezebeli lungawi tlat tawh lo, a rawn vo ta a ni. Naktuk tung ang hunah hian ka zawl nei te tihlum ang khan ka tihlum ve dawn che, a rawn vo ta. Engtinge Elisa chuan tih chhunzawm in rin? Lalte pakhatna bung 14 chang thumah chuan, Tichuan a hlau a, tho a tlan chhe ta a, eh, ropui lo khawp mai. Jezebel chuan a rawn vo ta, a tho a hlau a tlan chhe nghal a nih chu, tlan chak bawk a tlan leh nghal a niang. Hmeichhia kha hlau khawp mai a nia, mipa tan hi chuan mipa puia chuan hmeichhia in hlauhawm zawk an tia, fiamthu an sawi thin. Patling panga ai, patling pathum leh nula pahnih hnan thawk chak zawk te an tia, hmeichhia in hlauhawm a niang, kemna pawh ka sawi a, hmeichhe danglamna deuh chu. Mipa chu kan thil ken lai reng pawh hi kan zawng a, hmeichhia mak deuh chu maw in nu te pawh hi niang nu khawiah nge khawl la pin awm i nu chuan hre ngawt ang kha calendar ah January ni 16 ah ka vih luh kha hmeichhia chu mak ania thil hre thlap thlap zel mai ni hmeichhia mak na deuh chu mipa chu kan thinrim chuan kan ngawi a. Kan sawi chuan kan thin a rim tulh tulh a, tawpah kut thlak hial kan duh thin. Hmeichhia chuan ngawih chuan an puak lo chauh a, an sawi hlawih hlawih te in damna a nia, hmeichhia mak zia chu, hmeichhe mi zia makna deuh chu anmahni inchhung khur mai pawh an lo, an thenawmte parda zar dan tur zawng zawng, thutthleng rem dan tur zawng zawng, an haw nan chin tur zawng zawng an rel pui vek zel. Hmeichhia chu mak ve khawp mai. An ti alawm mithiam ho pawn nu ho te an phun laih laih hauh miah lo tur a ni an ti. Inchhung che vel an phun te hi maw hauh lo tur an committee a ni an ti. Tin an phun in committee a nia an phun an phun a tawpah tha deuh an rawn sawi chhuak thin an tia. Chuvang chuan hmeichhia ho pawh an phun an phun chuan an committee hri nih kha committee zawh thil tha deuh an rawn chhuak mai ang. Ka nu pawh hi phun ve nasa thin khawp mai a. Sawi lai chuan kan ngawi thep a. A sawi zo chi kan chibai a kan pafa hian sawi tha hle mai. A thin hi rim em em mai zel. Ka lo chah let ve chuan hmeichhia chuan puak dawn a. Hmeichhia chu incubator an ti sap tawngin thil awp kiau tu an tia. Mipa pawn chin pe naute hrem mun i duh chuan a tia lawm Mas Monroy-a'n hmeichhe hnenah hian huatna tuh keuh rawh. A awp a awp anga hrem hmunah chhuah mai ang a ti. Hmeichhia chu mak a ni aw. Le Elija pawh chuan Jezebeli chu hlau a tlan chhe ta nul nul mai a ni. Khati khawpa tlan chak kha ti khawp hi a tlan chhe chak leh ta a nih chu. Tlan chhe nul nul mai a. Tunlai tawng takin depression a vei a ni. Depression a vei tlat. An tlan chhiatna chuan chau lutuk kha juniper thinghnuaiah khan a muhil a. Van ti ko hi a rawn khawih harh a. Chhang leh tui in tur a rawn pe a. A ei a muhil leh nghal a, George Beveridge an sawi alawm, van ti kawng hmu a muhil leh theih nghal awm chhun a ni ang a tia, a depression a sang khawp mai. Van ti kawng khan a rawn khawih harh a, chhang leh tui a pe a ei a muhil leh nghal a ni. An depression tawh reng reng, a depressed a ni. Thalai an hrethiam ang, buai map tawh mai a, tlan chhe char char, Horeb tlangah ni 40 leh zan 40 Pathian a zawng a, Tawngtai loh loh mai a, Lalpa, keimah chauh hi mi awm tawh Israel te zingah hian i chhiah loh keimah chauh mi awm tawh au ve loh loh mai ni. Tah chuan le, a Pathian aw hriat hmasak ber chu hei hi ni. Lalte pakhatna bung sawm pakhua chang khuah, Hetah hian eng nge i tih, Elija? Hetah hian eng nge i tih, Elija? Chumi hnuah chuan le hmun khanah kal Pathian aw kha Thlipui angin a rawn thleng leh a, tlang te a rawn sawi nghing a, lung a rawn sawi keh pawp pawp a, lir a rawn ngheng a, tah chuan Pathian aw a la awm lo. Chumi dawt chiah chuan aw dam diah hian a rawn bel a ni. Hetah hian eng nge i tih Elija? A van pawi tak em! Lalpa thil tum chu Elija kal tlanga an ram pumpuiah harhna thlen tir a, Baal biakna zawng zawng ti chimit vek a tum. Nimahsela Elija chu hlauhna avangin hmun dang daih ah lo awm a. Elija, helai hi i awmna tur a mi? Hetah hian eng nge i tih Elija? a rawn ti a ni. A van na dawn tak em? Hetah hian eng nge i tih Elija? Tungkumah ngei khan, tungkumah hian October ni 16 hi Jerusalem ah kal tur a ti ka nia. Ka pawisa pakhat mah tel loin ka ti fel vek tawh aw tih chiah hi ngai tawh. Nimahsela, kan program neih dan kan en takah chuan ni 15 atang rawngbawlna tur dang kan nei tih ka hria. Jerusalem an kal ve zawk chu pawi lo mi maw a pianna ah khan ran thleng ah te kan zu mu nga ka ti ka chak khawp mai. Jerusalem kal chu ka chak khawp mai ran thleng ah te kan zu mu kuk ang a chak ang reng khawp mai cross ah te kan zun kheng bet vel ang a maw. Jerusalem vela zu kal chu ka chahna bangah te zu tah te kha ka chak a. Det sin tih tuipui thi vela han mut vel te ka chak Jordan lui vela Galilee dil kamah sangha rep han rawh te Isua pakhat a rawh kha a zui ti tang ka chak ve ni ka suang tur nasa khawp mai ka tum tak tak Galilee dil kamah khuan sangha rep rawh ngei ei ka tum a ni tum chiang kal ka tum tawh ka sawi ka sawi tawh October ni 16 atang hian kal tur ka nia nimahsele Pathianin ka rawngbawlna chanvo tur a rawn thlen tir tlat. Kal lo ila chu maw? Ran thleng a ka mut lai vel khan Pathian min rawn biang a, Frederick tak khan eng ei tih? Enge i mut kur? Hei ran thleng a i mut. Tah khan enge i tih? Khawzawl veng lai rawngbawlna nei tur ka ni. Khawzawl veng lai nangmah kal tlangin dam lo tih dam tur ka nei sin. Mi tam tak thlarau nun siam that tur ka nei sin. Khatah khan enge i tih a tih ka hlau tlat mai a ni. He thui ka lo dawng tawh bawk sia. Elisa thui ka lo dawng tawh sia, lo la dawng lo ila chu tha tur a nia. Jerusalem vela kal ve ka chang a nia. Mahse maw ka sawi duh che hi ni. Kan awmna tura kan awm hi pawimawh ber. Hallelujah. Elisa pawh kha amah kal tlang khan Pathianin an ramah harhna thlen tir a tum a. Nimahsela hlauhna avanga tlan bo tlat. Tunah ngei hian rawngbawltu zawng zawng te, Lalpa siamthatna leh khawih thatna chang zawng zawng te, inawmna tur dik takah awm ang che u. Chutiang a nih loh veih chuan enge Pathian thu chhuak leh hmasa ber? Lalte pakhatna bung sawmpakua chang sawmparukah Israel lal atan Nimsia fapa Jehua hriak i thing a, a rapthlak teh mai nia. Tin, i aiawh a. I ai awh a, a ti tlat. Zawm nei ni turin Elisa hriak i thih bawk ang. A van rapthlak tak em. A awmna tur a awm lo vel a, Pathianin a ai awh tura ruat hmak mai ni chu. Hei kan team ngei pawh hi, kei hi Pathian min kohna a awm lo ila, Pathianin kan team kal tir a duh chuan keimah ai awh tur ruat hmak mai ang. Pathianin mi tha ngah khawp mai. Chuvang chuan nang pawh I chanvo a lian i a te maw? I awmna turah khan awm ang che. I awmna turah i awm lo a nih chuan nangmah kal tanga thil tih duh Lalpan a tih theih loh chuan nangmah aiawh tur midang a ruat mai ang. Enge Elisa pawh kha a tlan bo chhan? A hlau alawm. Hlauh a nei tlat. Pathian min kohna leh awm tura min ti dan awm hi thil a ti thei ber. Pathian kohna an awm chu maw? Mei a la ko thla a, ruah a sur tir a, sakawr te lai ri tlan pel a, bawng kang a thleng tawh nia. Turu tawh lutuk. Harhna thlen tir zel a tum laiin hlauhna avangin a tlan chhe tlat. Kan upa te zawng zawng pawh rawngbawltu ka fui vek, KGB hruaitu ka fui duh chauh. Lalpan harhna mei chu det tan ta. Hallelujah! Tu mai he rawngbawlna i tlan chhiat san suh. Chhunzawm rawh u. Thil dang tih san hek suh u. Hlauhna avangin tlan bo suh u. Eng hlauhna maw? Mi min ei loh hlauhna te, chaw ei tur nei loh hlauhna te. Ni lo, hlauhna avangin tlan bo reng reng suh. Pathian hian mihring tluka ngaih pawimawh khawvelah pakhat mah a nei lo. Mihring chhunga thlarau thianghlim a luh lehna a nih phawt chuan van a sawi che a, lei a sawi che a, a fapa meuh pawh a sawi che i mihringah a rawn chantir thei nih chuan A fapa meuh pawh kan zai a ui lo petu chuan thil zawng zawng i thlawn hi min pe lo ang em ni? Hallelujah! Ei lo hlauhna avang emaw, eng eng emaw hlauhna avang hian i awmna atang tlan bo reng reng suh. Pathianin a ngaih pawimawh ber mihringte hi i ngaih pawimawh pui ve a, i vei pui ve ni phawt chuan a fapa pawh zuah lotu chuan i tan van sawi che ti pawi a ti lo. I tan leilung sawi che ti pawi a ti lo. Hallelujah! Mi pakhat danglam nan hian Pathian hian leilung sawi che ti pawi a ti lo. Dial Modi an sawi tlat. Mi pakhat danglam nan Pathian ram pum tih nghin a pawi ti lo a ti. A chhan chu Pathian an pui siam kan nih kan hlauh tawh. Thlarau thil min chhuahsan tawh kan nei leh leh dawn a nih phawt chuan Lalpa i tan van a sawi che ang, lei a sawi che ang, a chhunga thil awm zawng zawng te nen hian. Hallelujah! Amen! Tum khat chu thla thum a liam tawng em ka chiang lo a, Dutlang Hospital ah hian HIV positive a damdawi a report ka nei vek a, HIV positive a nia, cancer a nia, TB a ni bawk a, doctor te ni dam chhuak tawh lo vang an ti tawl mai a, i duh duhin awm rawh, i duh duhin awm rawh tih tawh chin chu ngaih that thlak tawh lo a nia, ring ring tu nunah pawhin kan duh duh kan awm tawh hi chuan e, a ngaih that thlak vak tawh lo khawp a niang. Ani pawh i duh duhin awm rawh an ti a, i duh duh ei tawh rawh an ti a. Chumi hnuah chuan le tunge hming chiah kha aw in la hria maw tim deuh kha Durtlang ami kha umm a hming chu hming chu nei ni tunge maw ni ni mah chu maw a certificate ka nei thlap bawk a an in an hriat vek tawh A ruang lakna turin eng ei tih duh nunung ber an ti ta lo. Frederick-a thusawi ka ngaithla duh a tia. Durtlang Hospital chuan chawlh ni zanah ka chho a, thuchah nunung sawi turin ka han kal ta a ni. A pin chuan thuchah nu hnung lampang reng reng a lang lo. Ka thinlung hian a dam leh tur thu hlir a lang a ni. A awihawm tawh lo khawp mai ka tan pawh kha. Doctor te lah chuan engtin nge i sawi ang? Thlamuang takin chawlh tir aw, fuih rawh an ti. Chutah kan ding a, i dam leh ang, Pathian rawng i bawl leh ang kan ti chu amah pawn a awih lo, kei pawn ka awih chung lo. Tumah kan awih lo. A nu leh pa awih lo hmel lutuk kha ka mithlai la lang thei. Tah chuan leh ka tawngtai ta. A tukah chuan a cancer tumor an ti bawk a reh daih mai a. HIV positive a reh a, TB reh tlat. Doctor mak ti lutuk chuan tiang ang hi ka hre ngai lo. Dam reng enkawl thu awm bawk si lo a. Lo zu haw phawt la, thla khat hnuah CT scan kan ti leng a, ka release chauh ang che tia a ruang langa tura in an hria chu Pathian chawimawina an nei ta hlauh leh nghal a. Thla khat hnuah chuan CT scan report a rawn chhuak a, a thlalak kan nei vek kan ti hmawh pawh hian eng natna mah an hmu tawh lo a ni. Hallelujah! Pathian min kohna kan awm chuan keimahni ni lo Lalpa hian hna thawk thin. Hallelujah! Mi tam tak chuan hnawl hlauh avang maw tahan hnawl ka hlau a ni aw, doctor an awm thup a, i dam ang ka ti leh ngawt a, thih i si chuan aw ka hlau teh mai niin ka chim lo. Mahse maw huaisen taka Lalpa min kohna ka awm ngamna khan Lalpan hna a thawk thin. Hallelujah! Mi tam tak chuan ei loh hlauhna te, sawisel hlauhna te ka rawn ti ve dek dek a, inkhawm ngai miah lo. Tunge in awm kha? Kum nga chhunga vawi hnih chu inkhawm te in awmin ka hria. Tih camper zingah khan a tha ang reng khawp mai ti ngei theih zawk ni. Tum viau mai la ka thei lo ang kei chuan. Pakhat pawh ka hria, tum kum hi inkhawm loh kumah ka puang te an ti a, kan camper chuan pui khawp mai. Thenkhat chuan rawng tum kum puan chu hun vawn dik Thlarau bo man a ti kum pawn thupui ve chu inkhawm lo kum kan kem pah chuan pui nia chu pawh chu ni rawh se eng ang mi pawh ni rawh i tih theih tawk Lalpan i tih i Lalpan a lawm a ni hallelujah talent teh khin thu ah khan talent nga talent hnih talent khat a pe talent nga dawngtu khan talent nga in a ti pung talent hnih dawngtu in talent hnih in Bawi rinawm i ti tha i pu lawmna a lut rawh. A lawmna in ang reng. Talent nga dawngtu khan talent nga tihpun khan 100% a tipung. Talent hnih dawngtu khan talent hnih a tihpun khan 100% a tipung. I talent hi a tam lo viau ni mahse i kawl ang ang kha Lalpan tipung tur a duh che. Hallelujah! Marka bung 14 ah khan Bethany khua Isua a kal khan Phar Simona in a awm khan nula pakhatin speed nak hriak a rawn keng a, Isua ke bulah chuan sawh keh rawp mai a, a ke chu chulh vel a ni. A zirtirte chuan mi rethei chawm nan pek awm zawk an lo sawisel vel a ni. Isua chuan tih a chhang a ni, Mi rethei chu kumkhua in hnenah awm ang, mi rethei chu kumkhua in hnenah awm ang, in duh hun apiangah an ni chu in khawngaih thei sia, kei erawh chu kumkhua in hnenah awm tur ka ni lo. A tih theih tawk a ti ni. Hallelujah! Kha nu khan a tih theih tawk a tih ve na kha Lalpan a lawm tlat. Chanchin tha hrilh a nih apianga he nu chanchin hi sawi tel a ni tawng tiin mal a sawm a ni. Amen! I tih theih tawk chu sang lo mahse, mi ange i tih theih tawk chu tam lo mahse, i tih theih tawk i tih kha Lalpan a duh ni. Hallelujah! I ti theih tawk a ti kha Lalpan a duh ni. Rom bung 12 ah khan Pathian min kohna hrang hrang awm. Thuhriltu chuan rinawm takin thu hril rawh se. Min kohna zel awm. Thuhriltu chuan rinawm takin hril rawh se. Upa Remsanga min hrilh a, Mission Veng Kohhran upa. Kei chu thuhriltu tur ka ni lo a tia, thu sawi ngai mi lo mai a tia. I thuhril apiang a, i ṭan tawlh tawlh a, mipui pawn mut a chhuah tawlh tawlh chuan in enchian a ngai mi mai. Pathian min kohna chat chat ain kan awm ve ngai, mi ang kan theih lo ni pawn. Fuihtu chuan fuih rawh se. E, fuihtu te kan mamawh ni aw, fuihtu te. Chu mai pawh lo hrang hrang awm. Rawngbawltu service, rawngbawltu chuan rinawm takin rawngbâwl rawh se. I tih theih tawk chu tam lo mah se, i tih theih tawk i tih kha Lalpan a duh ni. Hallelujah! Tlan bosan suh, tlan chhiatsan reh reh suh, ei loh lau suh. Pathian ngaih pawimawh pui ber te ngaih pawimawh pui ni chuan i tan Lalpan van a sawi che em em ang, lei pawh a sawi che ang. Enge hlauhawm ber kan tih chuan mi tam tak hlauhna chu le sharing te kan nei dawn nia an hria, Kohhran upa pawh an sawi tawh a. Testimony sawi zan te, testimony sawi that em em chu i dampui ang chiah na a awm thei a, i damna thu i sawi khan a lo dam phah ve thei tlat. I tan mai lo mi tan khan a tha. Mahse hlauhna, hlauhna avangin sawi ngam lohna te a awm thin. Ka fuih duh cheu chu hei ni. Thenkhat chu kohhran a inhmang ngai lo maw, inkhawm loh kum a puang te pawh kha i rawn inkhawm chiah ang. Mi thenkhat chuan e piang thar ve chhia ti nghal vel. Hlauhna hi awm a nia, hlauhna hi awm khawp mai. Mahse maw, Lalpa tan i tih theih tawk i ti ni. Hallelujah! I tih theih tawk i ti ni. Mi hnawl hlau reng reng suh. Pathian in a ruat phawt che chuan tuman an dang lo ang che. An dang thei lo ang che. US President Donald Trump-a pawh ngaihtuah mah teh u, kan hre vek ang a, Donald Trump-a kha mak lutuk, vote nuai khat velin vote a hmu tlem mawle. Nimahsela tling tho Pathian ruat a ni. State-ah khan a chak hnem zawk tlat mai a, mi nuai khat velin an duh lo, an hnawl tam zawk a nia. Nang ve, mi nuai khat pawn an hre dawn che mi? Ti vel kha a ni, mi nuai khat vel pawn an hre dawn che mi? Mahse kan misual top three kha chu an hre em em ang, top three kha a ni tlat mai a. Hei ni, ka sawi duh chu maw, mi hnawl pawh hlau leng leng suh. Donald Trump-a pawh mi nuai khat chungin hnawl mahse, Lalpa kohna a nih chuan a tling tho. Hallelujah! Nang pawh i Lalpa kohna i awm chuan mi hian eng angin lo ei lo sa teh che mahse Lalpan a hmang tho ang che. Hallelujah! Min en teh u, ti tawp mai teh ang, in ti bawn teh lo, min en teh u. Speaker in hmuh tum ang ka ni em? Ni lo hrim hrim, ka hmel tha lutuk chu tiang atan. Mahse Pathian hian ka lei tawt lai atang tawh min pek chu Thalai zingah ka thuhril turin ka tir dawn che. Lei tawh lai chuan awi awm duh lo nia aw. Mahse maw, Lalpa min kohna ka kal chuan, Eliza pawh Lalpa kohna kal chuan van atang mei alh a rawn thleng a, ruah a sur mai a, amah pawh a chak a ni. Hallelujah! Lalpa min kohna ka awm vang hian alawm. Awi awm lo viau mai la, Lalpa hi min tih chak thin. Pastor Joel Osteen a sawi, Mi tam tak hrisel loh chhan chu Pathian kohna an awm lo va ti. Pathian kohna an awm lo va tia. Elisa pawh Pathian kohna awm chu tlan chak a nia. Ka rawngbawlna hi ka chawl khat khawp mai, ka tim ten an hria ang, chawl khat tak a ni. Mahse Lalpa chuan ka nunna min siam thar sak leh thin. A kohna ka awm chuan min ti chak leh thin. Hallelujah! Zanin ka cho duh tak tak che, i naupan deuh laiin emaw, entik hun laiin emaw, nangmah Lalpan tum a nei a, kha a tum kha lo hmet mit reng reng suh. Kan Pathian chu changin nghahna kan chhiar ang khan, Pathian thil pek nangmah awm kha timit lo tur leh chhemal turin ka hriatpui che tih kha ka remind a che tihna a ni. Nangmah Pathian thil pek awm kha mit lo turin chhemal rawh. Timothea hi heti hun lai hian a chanchin ziahna chuan kum 19 lek a ni. Kohhran member mi 3000 vel a nei. A zam ve deuh a niang. Hei sir ah maw Upa Remsanga te ho Upa Hrang te awm khup khup chuan lo awm ve deuh hlek a nia. A zam ve a nia. Nimahsela tirhkoh pawl a fuihna chu nangmah Pathian thil pek kha timit lo tur leh chhemal turin ka hriat tir leh che. Enge Lalpa kohna i lo kal bo san tawh em zaninah hian? Lalpan nangmah thil tum kha i lo hmet mit tawh em? Nimahsela chanchin tha lawmawm em em chu Luka bawngli chang 19 Lalpa lungawi kum thu sawi turin ka lo kal a ni a ti. Hallelujah! Enge Lalpa lungawi kum chu? Van Zubili, Zubili, Lalpa lungawi kum. Enge Zubili awmzia? Upa hranga thil i pa teuh ta ila, ka rulh theih loh chuan ka thil i duang ang min neih sak ang. Chuta ka la rulh theih loh chuan ka in leh lo min neih sak ang. Chutah pawh ka la rulh sak theih loh cheu chuan keimah nen lam a salah ka tang dawn a ni. Nimahsela, Zubili kum a lo thlen chuan Mi thil an neihsak zawng zawng an pe kir leh vek a, an dinhmun ngaiah an dah leh tur a ni. Nang ngei pawh hi le, Lalpan nangmah atang tum a nei a, tum nei a siam che a, tum nei a din che a, kha Lalpan nangmah thil tum, thlarau thil pek awm kha ruk hmang pa chuan a ruksak tawh che em? A tihlumsak tawh che em? Nimahsela, Isua Krista chu van zubili dar vawtu leh Lalpa lungawi kum thu sawi tun a lo kal a. Tah chiah chuan Lalpa thil tum chu i lo zawng zawng pek kir leh che tum a, i nihna ngaia dah leh che Lalpan a tum a ni. Hallelujah! Van Zubili Lalpa lungawi kum thu sawi turin i lo hlauh tawh nih pawn Lalpa thil tum chu i hlauh tawh pek kir leh che a, i nihna ngaia dah leh che Lalpan a tum a ni. Lalpa chu fakel mawh se. Chuvang chuan Lalpa hian zaninah pawh hian a ti dam ang che. Chuvang a ti dam che duh ni. Jona bunga khan Bethesda dil kamah khan kum 38 zet mai zeng mu der tawh awm a ni. Kha pa nat chhan chu Johana bunga chang 14 lo en mah ro a thil ti sual vang a ni. A sual vang a ni. Ngai rawh, i dam tak hi thil ti sual leh tawh suh. A sual vang khan na tlat. Bethesda dil phone laia luh a duh a, a dil kamah chuan kum 38 te zet a lo mu dawn a ni. Bible kan hmuh dan chuan mitdel te, kebai te tam tak an mu tho. Zan hi a dam kan duh dan chiah a ni. Damlo tam tak an mu tho. Isua rawn kal ta. Kha kum 38 teh zet mu tawh kha pan chat mai a ni. Kum 38 dam daw lo mu tawh Bethesda dil phone laia luh duh kha an zuk zawt a ni. Ti dam i duh em? Dam duh mu na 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 ti dam i duh em? A zut i nih chu. Chu kum 38 teh zet mu tawh chuan tui phone lai min hruai lut tu ka nei ve lo chuan lam a siam a ni. Hetianga ka nat chhan chu Hetianga keimah ka lo awm chhan chu Pathianin keimah tum a nei a, mahse a la hlawhtlin loh chhan chu hruaitu ka nei lo, nu leh pa tha ka nei lo, kaihruaitu tha ka nei lo, chhuanlam a siam a ni. Mahse Pathian fapa lo lan chhan ber chu Diabolan hnathawh te tih boral theih nan a ni. Sual avanga nat kha a phal lo va, tihdam i duh em? Tihdam i duh em? Ani chuan tihdam a duh thu sawi ta. Ani chuan Bethesda dil a hruai lut tu a zawn laiin Isua chuan, Tho la, i awng phah la la, ke in kal rawh, a ti. Nang chuan le, nangmah Lalpan tum a nei tih hria, mahse keini chu kan chhungkua chutiang khatiang chu nia, chutiang ang dinhmun chu kan nia. Hruaitu, kaihruaitu tha kan nei lo, chhungkaw hausa kan nei lo, hruaitu nei lo a chhuan lam. Nimahsela Isua'n zaninah ti dam a duh dan che chu, Tho la, i awng phah la la, i ke in kal rawh, i chakna ngei a kal tir leh che duh ni. Hallelujah! Zaninah hian Lalpan a tum che i ni. I tan van zuvin i dar chu ri a, Lalpa chu Isua Krista vangin a lungawi a. I fel vang a ni miah lo, Isua Krista vang a ni. Isua vang. Isua vang chuan a lungawi a. Tah chuan i hlauh tawh zawng zawng pek ki leh che duh a, i nihna ngai a dah leh che Lalpan a tum a ni. Chu tur chuan Lalpa hian zaninah ka kohna che i awm theihna turin tihdam i duh em a ti che a ni. Hallelujah! Zanian Lalpan a tih dam chhan tur chu chu hei chiah hi ni. Lalpa kohna, Pathian rawng i bawlna kawnga ti buai thei tu che ka tih dam che duh a ni. Zanian kan inchah nawn mawlh mawlh duh a ni. Kha Bethany khua Isua hriat thi tu ang khan a tih theih tawk a ti a ni. Dinthar Kohhran upa nen khan zanin khawm em ka chiang chiah lo va, vawiinah min hrilh chu ropui ka tih chu hei camp chhuak hlim an nia, in camp a rawn lut te kha. Mahse tawngtai kan dil chu anmahni kal tlang in kan kohhran ah hian hlimna thlen kan ring, harhna kan thlen kan ring ti tlat mai ni. Chu camp chhuak hlim tel te pawh ni mai la, Lalpan keimahni an duh a nei tlat. Kan tih theih tawk chu lian lo mah se, Lalpan nangmah hi siam chhan che a nei a, nangmah kal tlang hian tum a nei ve a ni. Hallelujah! Chu a tum chu engvang maiin tlan chhiatsan lo la, hlauhna avangin tlan bosan hek lo la. I lo tlan bosan tawh nih pawn Isua Krista avangin van zubili dar chu ri a, Pa lungawi kum thu sawi tun a lo kal a, Isua vang chauhin Lalpa hian i dinhmun ngai dah leh che tum a. I nihna ngaia dah leh che tum a ni. Chu tu chuan zaninah hian tih dam i duh em? I dam duh vang ni lovin Lalpa min siam chhan tih hlawhtlin ka duh a ni. I tana nung turin ka inpe. Min kohna ka awmna tur ka tlan bo san. Min kohna ka awmna tur zu hmunah, drugs ah, mipat hmeichhiatna, eirukna ka tlan bo san. Engvangin maw ka tlan bo san? Nawm loh ka hlauh vang, rethei ka hlauh vang, harsat ka hlauh vanga ka tlan bo san ngei hian min dah let leh rawh. Min dah let leh rawh. Chutiang a ti ngam chu Lalpan zaninah hian a ti dam ang cheu. Chutiang awm tawh chuan Lalpan a duh bawk cheu ni. I tih theih tawk lo ti ang che. Eliza chu hlau a tlan chhia mai ni loin, Nang chu nangmah kal dang Lalpa thil tih tum kha a zawh hma zu tak atah khan awm ang che. Kan thusawi te Lalpan kan zata mal min sawm rawh se.